Bridget Clary hi kumsang khazariat somruk pariata Ireland Balivat Lia district alo pianga anom na hi thingtlang khote takte ani a inpo alatlem hle a he khua a mitamzok te hi lo neya eizong an lani tlang puibok ami cheng tam ber te hian ziak le chiar an thiam ve nok noka a thenero thiam mi lo an ni ve thung mihring an pung chak lo em a an tram na sa hle thina chu tiang an pun chak lo em awang chuan kum sang khat zariat somli paruka tanga sang khat zariat somli pakwa a chuan thi le North America lama pem chu an khap ta bur maya an khu atanga kho pui nai vai deuh ber chu klon mi lani a an khu atang chuan mel som pakhat vela hla ani bok khosak ahar sa in dam kho chua chu thil har sa tak mai ani a Bridget pa chuan a fa te chu zirna tha dong turin adu hle a Bridget chu an khua a meichhia dam chunga ko hrana rongbol tura in pe nan an tiang chi skula akala a hnuwa chuan klon mil khua a chuan thom hno siam azirta a Bridget chu tleirol mel tha tak mai ani a tlangwal amangai zong tu le du tu po anga hle ani chumi hmun anom na klon mil atanga mel som ni ahla a killer nul khomi Michael nen chuan anin tonga ama hi kum som ni pasari upa ani a Bridget ai kum sari in a upa zo kani kum sang khazariat somriat pasari August tha chuan anin nei tange nge a Michael chuan dar manga bucket de tuida na chi zem siam na athok thina chung a thil siam chua te chu lo le thil siam chua na huna te a hral thina ni Michael chu mi fing le hoi hom takani a chutia anin nei hnu chuan Bridget chu an khua anu le pa te kia nga let le a puan thui khol thar aleya sum don na bul a tran ta ani thuam hno a thuya a in hral thei hle a asum don na chu a hlok chho hle ani chung asum mu then khat chuan ar aleya ar tui te chu a hral thin bok reilo te a chuan an khua a chuan a thorim na le hlo tlin na te chu alar chho hle maya an nu pa chu an om hrang tarenga Michael chuan klon mi la chuan na ala thok renga kar to pa anu pui na ron tlo hun tur chu ngak lel takin alo thlir ve rau thina ni chutia anon ranta ka chuan mi ten soi neu neu an lo nei ve bok nen anin kar po a fu hlei thei meu talowa Bridget chuan an then om Miami William Simpson kumsom ni palia upa nupui neya fa pani nei to nen chuan anin murfo ni in an soita a mase chumi bak chu an pani in kar chungchanga chuan khomi pui te chuan soibel tur dangwak an nei chuang lawani kumsang khazariat somriata chuan Ireland mi pui za somsari panga te chu thingtlang mi te khosak angin an la khosa a lo neya bule thlai chin chu anin tun nun na ber ani bok an re thei hle a chung ko tam ber te chu pindan te takte ang tiat leka chuan an khosa hlomani ma se thil te chu a in thak dang lam ve zela building eng moza chu lua thein an siam tha a chu ta cheng tur chu thlan chua na an neya ta chuan Bridget pa Patrick po chu thlan tel ani ve a kumsang khazariat somkua pakhata chuan Patrick chuan chu tiang inzinga pakhat chu afanu Bridget le amak pa chen nan ati a Bridget chu muna anin son tur chu aphur le a pasal nen chuan anom dun ve thei to tura angaya alom le ani ma se chu in chu that lo na pakhat a oma chu anin bulmaya chuan zungbun anga hung kwal hi a oma chu mi tam takin chiat na thlen tuwa an ngai ani kumsang khat liam ta a kha chuan mi te chuan chung ram zim te an hung bial chu an ma ni ami cheng te chu thil thalo le sualaka veng hima an ngai ve thunga an chu dan chuan Ireland a chuan hetiang hi singa chuang omin an chu tani hetiang hi Ringford an timaya Ferryford ti point an soi thin bok Irish mi te chuan ma sang an pi le pu te sul hnu makle dang lam taka an ngaya an ngai hlu hle thung mi then khat te chuan ma sang pui thiam te doila ka tanga veng him tu ani an ring boka chu mun chu an ti chia ani chuan an chunga thil thalo engemaw tak thleng tura an ngaya wangin tuman an ti chhengam ngai lo ani
chutia Bridget te an in thara an in sona tanga reilo te a chuan Bridget nu chu athi tamaya athi chana chuan chutianga Ringford an ti mai bul hnai lutuka in an sakwanga mi te chuan an pu saka anu thi nu chuan Bridget chuan apa chu a thei angina enkol chhun zoma chung a in le lo nei ve ang te chu a hral an kianga om turin a thlema thlema ti chuan apa chuan a in le lo te chu hralin Bridget te nu pakianga chuan a khosa ve ta ani chung Patrickan a in le lo a hralna sum te chu Bridget te nu pa chu a hlongna tel tu te chu an ni deuh pera Michael po chuan Clone Mill chu a chua san thei pha ta ani atopa chuan Michael le Bridget te chu an om dun thei ta a Michael chuan a sum don na chu a chhun zom zela an nu pa chuan an sum don na chu an tluangin an hlo tling hle a Bridget chu englai po in fel fai takin a in chei thlap thin ani a in ngai tlom ema an nu pa chu an hmui ngelin om viau ma se fa an nei lo chu mi te chuan an soi runa sa ve hle thina an omna in Ringford ta hnai wanga chuan an pu sak le mia mai ani kum sang khat zariat somkua panga February thla chu Ireland a chuan a vot hle a vur atlana sa hle bok March thla alo in hera mi te chuan fawang lo in her chua hun chu an thlir thap maya chu thasik khobot lutuk chu herliam thuai se an ti hle ani March nili thotran ni alo her chua chuan Bridget chuan thotran ni apianga ati thin ang thawin ar tui te chu customer te hne na sem kwal turin abuat saile hloma chumini chuan apa Patricka unau pa Jack Dan ina kala thilpek vapek atuma chutia Jacka in pana kalna a chuan Ringford chu apal tlanga mitam tak chuan he hmun pal tlang hi an du lo hle ani Bridget chuan Jack chu angai na hle a Jacka in awa thlen chuan alo om lova engemaw chen a nga hnu chuan a vota ti hle a akhua aron sik era an in lama len le mai chu tha in a hreta a in a thlen chuan vota ti ema wangin mei atua Michael alo thlen chuan Bridget chuan akhua a sik thu le vot ati hle thu te mut mai adu thu te alo hrila chumi hnu reilowa chuan amuta a atu ka Bridget ron tho chuak chu alu ana hle a khur beu maya Michael chuan Bridget pang ade chuan ana hle ani ti a hre theya kar tluan chuan Bridget chu khum betin a omta ani Patrick chuan a fanu chutia dam lowa amureng mai chu en liam har ati hle a an kho then oma khopui hnai vai bera chuan avakala doctor hne na chuan a fanu dam lo thu le ron en fia turin awangin taroya doctor chuan atu ka en tura an kholama aron kal tur thu alo hrila Patrick po chu ngai thatakin an kholama chuan alet vele ta ani mase doctor chu aron kal tareng lo maya Bridget la chu a khosik alo sang tul mai sia an mang ang ta hlea ni hnuwa chuan doctor chu alaron kal chuan lo wangin Michael chu khopui lama chuan a kal vele a doctor chu anupui din mun a that lo thu le arang thei ang bera ron en sak turin awangin vele ta a doctor chuan thupa te lo choin alo kal tur thu alo hril le a ti chuan Michael po chu an khua chuan a let le ta ani mase doctor chuan ron kal ti ni anei thei ta reng lova Michael chu amang ang to tak zeta engwanga chu tia khosik tawak nge ani anga engwanga zialampan theilo nge ani ti chu a hre thiam theilo ani khopui lama bok chuan awakal le a doctor hne na chuan a thei ve le local turin awangen le tangot maya an kholama alet le ta a Patricka unau pa Jack chu anwa mu a Bridget dam lo thu le a om dan zong chu a hril ta a Jack chuan aron tlo tur thu alo hrila doctor po chu atopa chuan alo kal ve ta hrama Bridget chu a han en fi zunga bronchitis a nei ni in a hreta a Michael hne na chuan damdoi ei tur a chote chu lakhoma peturin a hril ta boka chumi hnu chuan khomi puite po chuan Bridget chu khumbetin adam lo ti an hreve thuaya achung hnai vai le a thian te a Ringford chu apal tlang nge ani ti hria po an lo om nuala
Bridget chuan adam lo tir chuan akazin Joanna hne na Ringford apal tlang hnu lok atanga akhua sik ani thu alo hrila Michael chuan dam doi te chula khomin chumi hnu chuan an om na hmuna alet le a hnuwa chuan Jack chuan Bridget chu aron tloa bia ka hantuma mase Bridget chuan engtin nge a chan a hriat thei manglova adam lo dan chu dan pa ngai ni in a hrelawani chuti lai mek chuan Michael chu alo thleng ve chi a Jack chuan Bridget chu dam lo satlia ani lo thu le ringport apal tlang hnu lok atanga chu tianga om ani awang chuan khumamu chu Bridget tak tak ni lovin ama tak tak chu kharing forta khana tang ani arin thu a soita a Iris thon thu a chuan ringfort a hian lasi te an chenga chulaya cheng te chuan hunrem chang ma sabera Fairy upadeu to te chu mihring puitling pa ngai te nen chuan an thleng thin ni in a soya Michael chu hetiang lama mithiam Dennis Gainey ron turin thuron ape a chumi hnuwa chuan Michael chu Dennis hne na chuan avakal tawang wang maya Dennis chuan Michael chu ram muldam doi angchi nim na atanga siam chikwa lai chu anupui ringford atanga alo le theina tur dam doi chu alo peta a heng zinga hian bong hnute po tel nge ani Bridget chu puit hiamin aron tloa a thei angin ursun le puit hu takin aron en kola Michael alo thlen chuan alom hle maya mase anupui din munero in ma alason thei chuang lovani heti lai mek hian Michael anu hron le apa chu an boral ve le thut maya anupui dam lo bok nen aril ru a ha in alungai hlea anupui tal chu tu emo talin chan chuak thei se ati hle ani Michael chuan anupui chu doctorin dam doi apek chu heitir lovin Dennis an ram huai dam doi apek chu apeta zoka aina om chu me chedang da ya anga ya anupui tak tak chu lasi te omna nia angaya chuan a om tlatin a hria a Bridget dam lo atanga ni soma liam hnu Mars ni som palia chuan Michael chu anupui ta na nia an soi Fairy te omna chuan engthil chi ange thleng ti hre chiang turakal achak hlea atu ka po chuan Bridget chuan ma ala son thei chuang lova chumi ni chuan an chung te zinga mi chuan aron tloa Michael an ram muldam doi te chu a chuang so lai le bong hnutte Dennis sana pek nena a chopol lai awa mu a Michael chuan anupui chu eitir tumin a thlem na sa hlea mase Bridget chuan a tuilo thu le a eidu lo thu in a tang ve tlata chuta Michael chuan a chung te hne na chuan anupui chu lo man bet turin ati a an man be lai a eitir a tumta a mase Bridget chu alo tang na sa ve hlea Michael a thin chuan a tuar talova ring taka avin Michael Clarion nupui Bridget bolani inilovem ni atita a chutia a zo voi ni na chuan o ti in aron chang ta a avoi thum na chuan adam doi pek chu a tuilo thu a soi le a Michael chuan chu Fairy chuan meile sa lam chi a hlau ni in a hria a mai bula chuan meisa avada a chunga Fairy omnia a hria chu chuatir atumani mase omzia engma a om chuang lova Michael chuan anupui chu meibula a hruai le a Fairy chu no chua atumna sa hlea angai tuana chuan anupui ko chunga chuan Fairy a omnia a hriat na chuan aril ru alu abet tlata a chet dan chu an ma ni ron tlo tu te po chuan an hlau thei hle ani chaukalama chuan anupui ko chunga mi chuatir tum chuan meibul lama a hruai fo thina Bridget chu chaukalama tanga mutpindan lama atlan chhia chu atluta a alu aso a anupui chu athi nge adam po a hre theilova a ko chunga lu chu no chua na hun rem chang tak ni in a hria a anupui taksa chuan oila leya an mei chhit en lai chuan a hal ta a Bridget patte a chol hadam na pindana lo thu chuan thil thendan chu aron en chian hnu chuan Bridget chu athi ti a hreta a Mars ni som paruk zing lama chuan Michael chuan Bridget ka zen Patrick Kennedy chu anupui ruang anom na hmuna tlanga thlan muala chuan phumpui turin asoma a chung te hne na chuan chu thil thleng chu thu nei tulam hne na soilo turin ati tlata anupui chu a hne na lo let le mai tura anga yani
ringford atang chuan sakorvar chunga chuangin aron tlan chuak tura angaya a hnu ni reivak lo atang chuan mi te chuan anupui chu engtin nge a oma enge a chanchin an ron zot ta sek maya march ni somni pahnia chuan police ten Bridget te omna atanga metar zali ve leka chuan ruang an charta a chu ruang chu Bridget nge yani ti an fin fiata ani chutia Bridget ruang an char hnu chuan Michael chuan man ngala Bridget thi lai vela om venia an riat mi pakua te po chu an man ngal bok police te chuan Michael chu anupui chu a tha le tha lo an zo chuan a tha lo thu in a changa march ni somni pasaria chuan Bridget ruang chu anu than bul chi a chuan phum anita ani avuin a chuan a chung te le a thian te tu ma an kal lova mi te chuan Bridget chu ala thilova ringford hmuna tang chuan alo kir le don ni in an ringa kumsang hazaria somkua panga July ni li a chuan trial an nei tana chanchin bumi lam chuan an ngai ven hle a chanchin bua te chuan an zia kur ngei ngoi mai ani judge chuan Michael chu anupui thi na chungchanga chuan thiam thu soidua nei le nei lo chu a zo chuan Michael chuan thiam lo na a nei lo thu in a lo changa trial an nei top ma ni ala om tia July ninga a chuan mi pakua an man tel ve a chung an man tel Bridget pa le akazen Jack dan te tiamin thlasom paria ta tanga kumruk chung tang turin an chung thu arel sakloma Michael ro chu kumsom panga tang turati ani Michael chu jela a om chung hian a thil ti a chuan a inchir le a anun dan thlengin a thak dang lam pha vekani kumsang khazakua soma chuan chua zalen ani a anom na hluya chuan let adu to lova long aleya Canada lama kalta a thi hun hi chiang taka hriat ani to lovani ole tun tuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ron ti chua le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam